si bai ve gole he tu kin chu Zoramthanga fiamthu le ama fiamthu thawhnana hman chungchang te ten kan information minister na nuihzat nge fiamthu thawhnana hman chungchanga nimin pe nge ni soi kha han tui ni ve le gala trying ka ria khami video meme khamo in lo chia in lo enjoy ani ta ga jan nuihzatthlak a renga adina siam tu kan siam thiam boka kan thret ngai chu Tunlai hian internet cover la kanam to kumsa de ko som ko pariata MNF an sarkar tir le an sarkar top thleng te pon yang chu kami hun lai ngai to atele kumsa de ko som sang ni som pako hi adan hi dang to lu tu ka public figure kan ti wantlang junglama leng ho politician a niamo zaimi niamo sa khorong bol tu te atu te poni se heng ho hi chuan an heng ho an film khurongai tak zeta chan chu wantlang an thusai te kha video an lo record phone mangkhan min an lo record zel thei to a kha film tu tho nan tele tin ani until soi tak ni lo misrepresent nan te mai lamo tiếng anh soi ni lo azok soi ti rang alan ti lang te khan siam na sa thei to khop maya no jon kan film khur tlan hi poimo view ni han soi ma sa ni ta se Zoramthanga chungchang a hrim chuan ke chu ka ngai dan chuan eng pon kan ngai dan chuan ta se ma hi apu hol pon ni thawanga ka mipui thlantlin party sarkar tura kan thlantlin ania chuan mipui mandate nein danang thlapa thlanthir an nia chumi wang chuan mipui khan dananga kan thlanthir an nia dananga thuneina kan pek an nia an za lo polo ni ta se an office chelawang khan kan za der tur ka ngaya chu kan ngai dan tur poning ka ria khu America thu kan chuan Donald Trump hol ni tin mai an huat zia sai reng ho khu ziom la bo ka tian te khoma an du lo chuan le pe ka han vote chok an vote hlamai te an vote hlamai tur ni ta ziom la wa thlan tin to chuan da ranga thlan tin ni a chuan in an thu nei na kha da nang thapan man theina turin chu ngai dan tu ni ka lo ngaya mara chu mi wang chuan kan soi sel thiang lo emo ten kan nui lo tu tina pon ni lova an fiam thun thol phei chu kan nui nga ka social tu aron social tu minister nge po puar ke te po fiam chief minister fiam tu thol a chuan de khan lim ta khan nuya khat ne kha boruak tha ni tin lama chuan pura ma hi again te kan tiang pu holang lo deuh khan panelom deuh mai ni mo fiam thu te po public a tho Ronald Reagan ateng tem kha mipui ma thusai khan hei fiamthu nen khan thusai thin ni fiamthu tho chung te khan mipui te ti hlima te khan thadeuin hun thun thadeuin mang thina khatiang deuh le kan pura ma hian na ti ve thina alom am kete lama chuan maro chu chuta chuan mi pon an nui dar kan nui veka ama pho nuia ka lo mu dan chuan hemi hi mi nan nui ba ka tin hemi a hi chuan mi an nui zat pon ka lo thre chi lova an nuihzat nia kan minister ten an sei hi chu thil an tinan oi om lo lu tu gang chi thil ni thei mi lo wang chi tela tin thil dik mi lo te pon yang chu ate an sei wang zok hian in kalo ria an tinan mai Switzerland of the East yang chi te le missionary nuai khat yang chi te ka khang kha chu an tinan mi pa ngai na fiam thu ni lo ba an sei khan an Nuihzatthlak ta thina ni an Nuihzatthlak chau pon ni lovin thil tak angan sei pe chuan an ma ni chop khan nuihzat khan hlo ta thina khami wang khan kan MLA puzodin tlong pon thalai ten nuihzat ati te po khani ka ria chu ba ka chumi chu lelam pang chuan lo nian lo dong sang thalo nge nga kha kan information minister purwat ki ma pon nghe ni khát tiếng zong in tir thalo ti lo asai san te pokhan ni zel tanga ai pon ni se nghe ni in nuihzat khat chu thalo ma chu
nuihzat ni lo don chuan nuihzat mi na min nuihzat lo tura om te pawh kha pawimawng chu ti kha an sei non le tai la tra me chuan khami video link kha karon dai lo en kha ka zo ka lo zong a top ba chuan tu mani kha ron da chuak ta kha video kha in lo en chuan an nuihzatthlak lai deuh kha an on thur chuaka tin out of context an tin deuh hlek te pawh han ani na lai oma a chan chu puzoraman antenan thren ka chuan hei puzorama accent ami te pawh an ti hialta tin he puzorama accent angin in chain ti naim ni te pawh an ti ta kha ani lova Zoramthanga khan in saptawnga lam dik apoimo zia soinan a vai havinan lam dan dilo aron tilan da khan ta kha ngani antina pate pon pe hial khan ta khami lai kha thren kha chan porta ama sai threm ang te pon lang te pon mai te pon ta se khami kha a video ha kan chuak ai thati do lai kan ya tin chế soi em bốc khan nuihzathlak ti lai te pawh tin puzoramthang hemi an nuihzat angem o ti theina lai te pawh kan a awm bawk a tha kha ti lai chu han sei lang ta phot tai la purama hi ama sei dan takin ale khazi lai chon tikhan dictionary kha honga angena kewa tikhanin ain chop thina kha ke pawh ka ti dan ani amo le kha khazi chho line high school primary school at the point mang chu high school at Python is well deuh ba saptawnga kha kan tawng ani lova chuanin engani awm zia te kan thriat anga ya alam dan te pawh kan thriat anga ya kan zir anga ya chuwang chuanin khatiang khanin dictionary hi ka in chop ve thrin ani puzorama kha ti tha khatiang thilchin tha deuh mai ania la khazir tan chon kha ti chi ta kani la bukan kan sapanga dictionary pawh kan chop bawk anga kha lekha saptawnga zi don chuan thil ti dan tur ol sam takania chuan puzorama khana soi chho zela saptawnga lam dik le lam uluk athat zela tin saptawnga thiam ni ol sam je da pawh kha soi adik viawak te kha khalai kha chu vai ho te khu han en chuan ke pawh vai ho zeng ka cheng ve nual to ten vai ho te pawh saptawnga te pawh ka zir tir to saptawnga hman dan te pawh ka zir tir ve to an leili hi dik lei thei lo wan chan chu kum mengza nge kum sang thum sang li sanga thial te pawh ning chu an ma ni tawng ri kha an le khan bet tlat to ta an thisana bet to an thak ti le kha har em maya keini pawh kan ni thawan ani ta ka chuan kan tawng kan phonetics kha saptawnga phonetics an mil ainang lova chumi chain an lo wang khan adik lo tin a phei chu ni lova mar chu saptawnga lam dan dik saptawnga chu pon lo vai tawng te pawh ning chu tawng dang lam dan dik kha kan zir don chuan kan opoi kha kan thlak anga ya chu tiang chuan thlak dan tur kha ron sei ta ten a lam rik nat na intonation kan ti kha tura ma khan ron sei ta chu dictionary an ziak ani te pawh ron sei kha tha kan zir tam zo khita kan zir lo ning ka hria kan ngai ven lo ning ka hria Mizoram ai hian chu ange ni puzorama ron sei kha adik em kha jalai te kan time mataka kan zir pe chuanin thil thata kan yang tin puraman aron sei saptawnga zir chungchanga sei a tha ka ti deuh chu ten kalo ka ngai dan che ne bok chu purama khan dik tiang zong deuh la kan sei adik kan hriat reng laia adik lo zok han lam de kha thalo tiang zong kan sei tin a sei zel a chan engani a sei zel a kan tuna chuan saptawnga an mani pian puya an mani pian pui tawng a pang sap pho tawng ngei te pawh TV a le radio te pawh ning chu internet a ni le ngin du to kan hu thei to kan ngai tha thei to dikha sei kha adik tak zeta ke pawh hin te loi la eng vak phei chu kan ni chon lo le chungin high school atang khan ni middle school a chuan ni lo pawng kha shilonga le kha ka zira kha kan tam tak cha min puin ka hria chan chu hostel an oma mizo ni lo naga te assamese te la chang kha siten an pon kan omhowak khami han lo thei lo ven saptawnga kha man anga ya te kan pi kha
native English speaker hani boka kan an he tran kan thria zinga sap ho kan tong da takha chuanin Mizoram kan le a enge ni sap kami hulai pe chon YouTube te halom lo chun shima TV ka chu oma ti kan enge ni BBC te CNN te ka en chang kya ni ka chu uluk to ka longai thari an lei an enge an hui an ti chet dan te an lei an ti chet dan te khatiang kha uluk do sap tong kha a tong tak ho a pian pui tong a mang ho bin an tong dan kha kan ben enge ni kan beng na lo shriata kan mitina an muite an ti che dan te kan lo en khan alam dan dikha alam aman angena aman be the ni chu pu zoram han ron saita chuan kema ton thrial be dan thrim shima chuan kan hei sa pho dem ron zina Mizoram ko han thila te ko han thil khel lo wa te po ten khanin I remchang na dikhan lo lain kalau kom le thina kan kom hadan hei enge ni an mani tak ina an han TV baka hanin koma an saidan te kan longai thla chi tu kan longai thla thina ni chuanin khami tang khan tam tak kan zir the chan se alam dan dik kan bengena hriata alam dan dik an lam lai kan an huya an hui che le lei kha tiang zong kan hu khan kan mitina mu khan kan thlok ka function lo ni ngot lo chuan a register dik theita khan alam dan dik te min je ti theita ni chu pu zoram khan ron saita e vai ho tam jok ka mu dan chuan Mizoram matanga vairama kal hi a tam jok chu vai accent vai nan lam dan a vai ophoi hi kan non enge ni kan la thin ta a thalo ve ka page ka tilo na chungin mara chu alam dan dik lam te a man dan dik mang te atanga je theina kan nei reng la ya a vai ho tanga kan je jok thin kha a fu lo be ti na lamani jok ma chu pura man ron sa ya a tha lutuka khateng zong khai kanin zertira kan zel thei chuan sap tong hi uluk zokin le fel fai jok le omjani jok le tin a master zokin kan lo theng kan mang theng chu sap tong chungchang ani ta puzor ma han ron sei ta mar chu ani ja thlak na lai chu ni ta han en ta ama po khan mang dik ta chong lo ba han ta kha mang dik vek tu ma kai be sei lo mi zo le mi zo chu mar chu zertir tu han zertir me otan chuan mang dik ve do ta kha chu a tha ni tiro chu wang chuan khatiang te wang te khan ne mi na an nuihzat tia pura man ron sei puzo din thlong ron sei ta nia ka hriat chu athan chu khatiang khan min sin sia ta ka thil ni mi lo an sei khan la thil dik lo le an mani nge pona an tin lo chi te la thil oyom lo an sei chin an sei khan an thil sei khan Nuihzatthlak ta thina mi Nuihzat te po an nge mi te phan Nuihzat ta thina chu ba ka an mani chap khan Nuihzat ta thina khatiang kha kan chief minister hian ati tlema tin ama achung te pon yang chu han pui pi ro nei sang te pon an ven puya minister te pon an ven pui tin advisor puram za po na ven pui thiam chuan in kha ama ta lo kang asan chu sei le sei nu social media cover ka dom to mi man siang ma ti khan mi an edit thiam na sa to mai sia chu wan chuan in khatiang cover kan chen to wang khan kan film khur poimo deuh me chuan pura ma hrim chu han sei a behbawm khan sei ta kai tai la enge ni pu nimin chu ngut thang vela interview du dashana a interview kha YouTube han oma in lo en ve to ngai ka helova ka en chuak titi a enge molan sei kan ngai thabai hrim teng ka tia pura hi enge ni mi zong kan Nuihzat alan rual hian mak deuh chu tak na deuh ani emo tin family values kan ti nu pui pasal chungchang ani emo sex chungchang ani emo fa en kol chungchang ani emo I Christian tha thena kan enge ni in khom thap hovin ti mela ha hovin na he hi kan ti dan tur ni an tiang chi vong thario ya chu mai ba ga sum alak lu
suma de chua a pei pun dan te kha asoya khatiang le chi rang rang po soya khatiang ka ngai thla khan ngai dan thar min nei ti ta ngai dan dang de min nei ti ra pu ngur thang vela hi mi na an nuihzat angina lan lai hian thil tak tak at ami hoi han ati te mi an nuihzat reng lai kan thil tak tak alo ti reng mai ti kha ngai tu ti ra chami zo la zaum te pok atia le lama kan chief minister purama bo chen han soyang bok khan tam tak eng nuihzata thil tam tak vision po ne ya ni dik tam tak en an phak lo ni mi tang zo ke na a thlenang hi kan thlen phak lo ni ke ni na lo nuihzat fe phak po ni lo wa maro chu an thil soilan thil ti kha kan bu ka ngai ta bible pona soya an ra riang tia an ra puzar ma hen thil tam tak a soi to tiru tra ma sa pon thil chi sang sang a soya thil oi om lo deuh la thin vision thui lu tuk te po soi no la khang ho le tuna te po soi chho mek boka tuna mau chungchang te po nia heng hi pu rama hianin a soi sa em ma a soi sa em rol hen tra ma sa soi na sa tam tak at tak ara kan hu si lo anga a chua le fo chuanin mi hian an nuihzat mai ni loven an hu sit don ani chu cha ma le ma po hi a in ve na nga ya a legacy po kha a ve na nga ya ani lova engani mani le mani ngai san in ngai sang to chinang deuh lek ai narcissist an tiang chi ang levela kala ama le ma ain engani kha tiang hei ven thon nei mi lo wanga thila sei bak bak chuan a minister tan pon engani chan lei thei lo khopa Nuihzatthlak te kha sei nga ba ka mi puin soin khan mi puin an ni ro rel turin kan thlan tlen an nia mi pui tan ro rel tura kan na thok tura kan vor chhote an ni nang hian le chu tiang tur tak puwa an rel lua an du nang hi an ti hlo thleng thei lawang ti kha lo mani phim khorangai ni chu ti vel ani e chuan sei kan sei chu saptawnga chungchanga puramana sei kha saptawnga zirmamo abeken college kal lai te po aniang chu hang hovena anzir dan tur kong a formula then khataron soya chu 100% in ka thop lai karon sei veni chu ha kha adika purama sayang khanin zo milang chan tam zo ke chan ma kan son puyang ara chu zeti tu ni thon chan thiam kan zeti danang kha kan ke mani pon kan practice te pongai ve a practice ni lem lovena kan zeti kha chan min ni zeta train ni purama hi chief minister ni ya bangani za lo thaka fiamthu thawhnana man nguk tur pon ni lawa chan chu chief minister ani na bo kan za der tu ne mar chu le lama chuan tu pon ke pokan nang point ne mi na min za tu kan bei sei chuan chief minister kan yelo ma ko honu pa kan yelo ma mo professor kan ni chu min za tu khatiang police kan ni hi in lauro khatiang chi khan ni ngot thei lo ba ke ma ni khan zaum na khom tel ve nga ya chu tiang zaum na min pelo thei tu rang chi thil mak pui sei te thil oyam lo deuh la tin dot phei chu ani chiang em ma khatiang kan sei khan khatiang chi kan sei khan min za lo ta thina ke ma ni na chop khan min za lo ta thina ni chung vel chu ni han sei tum chu han sei chun zam veula kan lo chia zel don ni ani phado